phah ka tum lo A hma lo em mai In tawp ka hai bik lo Ka ngei dawn hi bo mahse Isua ka ni. Pavan, lo va zai tui ve le. Zai ve mai mai. Si, engvangin nge ka bialpa i lo duh zawk? Ka duh hlei nim, amah a lawm min star. I dawt he ve, a phone number na ka en chhuak vek tawh nia. Amah a lawm phone number min dil. I dawt he lutuk, i duh chuan ka pe mai ang che. Kei chu i bialpa ka duh chiang lo mai, ka bialpa ka nei reng, i bialpa dum dum nan. Ka thian pawh i ni tak lo a, i thian pawh ka ni peih lo. Aw tuna video kan en atang khan Rosangpui RSP-i talent a neih that zia te acting lamah chuanin mi satliah a nih loh zia mi bon tak a nih zia a chiang viau awm e. Ani hi Mizo film industry ti hlutu zinga mi a ni a, lungphum pawimawh tak te pawh tih theih a ni. Mizo ina enge heta actress kan neih zingah phei chuan star tungah ber a ni a, vawiin ni thleng hian Mizo film star zingah hianin fans ngah ber a ni mek a ni. Amaherawh chu lungawi lo kha Instagram lampangah khan a rawn tawng chhuak ve pawp mai a, kha kha a rawn darh nasa em em a ni. Chu chu kan thlir chho ang a, enge RSP lungawi loh chhan Maw engvanga Instagram account ah te rawn tawng chhuak hial nge a nih? Kan en chiang chho anga hei mi tam tak phei chuanin RSP phei hi chu rilru zau maw mi fing tak a bula awm nuam tak a ni a, a ni meuh pawh a thinrim chuanin chhan tha tak a awm a ni ngei ang tia rawn tawng chhuak te pawh an awm a ni. Engpawh ni sela Instagram lampanga a rawn sawi hi kan chhiar phawt ang a. Tun hnai ka pa Malsawma photography YouTube video pakhat kan lan dunna ka en a comment ka chhiar ve a. Ka chhir tha peih vak ngai lo ania ka chhir chhunah mihring nutling patling naupang tak tak thleng pawn midang sawisel leh diriam kawngah hi chuan kan ngal hi a lo va han chak tak em tih min ngaihtuah tir. A video dang ka en chho zel a, kan intihsiak hi a ni tawp mi sawichhiat leh pawisawi kawngah. Ka rilrua awm mil lutuk turin ka ngaihsan tawp thang Puma fa hau hnar khan thu a lo ziak a, a inrem em a ka zep tel lo chhiar chhuak vek ang che u inhuat chuan in nihna a ni mai. Haw u, inngeih takin inkawm dial dial ang u tiin RSP a rawn tawng chhuak a ni a, hei hi tunah pawh en duh tan Instagram a account ah khanin a rawn post a ni a, a dik khawp mai a eng ang chiahin nge Pu Malsawma nen video ah chuanin an chet tih te pawh kan en zui anga mipui tam zawk te kan in en fiah te pawh hi a ngai viau a ni. Maw a thenah hianin a kan duh zawngah chuan maw kan fak leh vak mai a tikhan an nihna bak ten kan fak a, chutih rualin kan fak duh lem lo a kan huat zawng te erawh chu an nihna bakin kan sawisel leh thung a ni. Chuan an comment thenkhat te kan en lawk ang a chumi hnuah a Pu Malsawma nena an video lan dunna mi tam takina an sawisel chu kan en chho leh dawn a ni. Awi hetah pawh hianin hmeichhia khawih fuh thuak thuak a tha lo ti zawngin nula an ni a, zawng lai an ni bawk tiin Pu Malsawma kap ran khan an rawn sawi a ni a, comment kan en thuak thuak ang. Aw hei a then hianin a fanu a lo ni leh ringawt tawh tih te, fanu a lo ni leh daih tih te an kap nasa thei khawp mai a Pu Malsawma bik hi. An kahna maw social media an troll dan te pawh hi kan hriat chian viau te pawh rinawm tawh a, troll hi a hlawh malh malh khawp mai a, amaherawh chu engvangin nge fanu leh ka pa pakhatin a ti a, pakhatin ka fanu a tih chhan kan en chho zel ang. Aw hei tah pawh hian a ni a, hepa lah hi a fanu a lo ni leh daih tawh rapthlak thei e tih ten an rawn sawi a, Pu Malsawma photography, Mu Malsawma photography channel kha va en ta ula, RSP nena an vlog dunna an lan dunna ah khanin comment kha a turu viau a ni chuan tam takin a an rawn sawi a Pu Malsawma hi a mi kawm te a bula awm te khawih thuak thuak zel an rawn ti a kha maw RSP a lo khawih thuak thuak reng em nge ni a amah hawtu tena an troll na tawngkam mai mai tih kha thudik kan en lawk dawn a ni. Tunah hian Lunglei Ramthar ah Falkawnah ka awm mek a ni. Ka hnunga chuang hi tu dang ni lovin RSP a ni. Either showroom ah kan awm mek a, vawiinah hianin lawmawm kan tih deuh chu Lunglei a ka fanu nia, chuan fanu tlan bo kan hmu leh ta a ni. Hmanni ah. Aizawl ah lo kal a, ih ka lo kal dawn ka pa a rawn ti a, mahse ka chang reng a, min haw san leh daih a, ka lawm lo. Umm chhuk pa in ti zawk teng a, confi har tlat erawh ti chuan tihan. A comfortable lo tawh. RSP nena kan inlei chinna hi kan sawi phawt ang e. Hei kei hianin ka fanu ka ti a, ka fanu tiin ka ko thin a, Lungleia ka fanu ni chuan ani hian pa min ti a, ka pa min ti a, kan inkoh dan anih chu chhan a nei a, kum 2019 kum tluan khan a Christian movie ti mai ang Grace kan chang dun a, tah chuan a pa ka nia, ka fanu a ni. Kan inhmuh chhuah kan inhmuh chhuah lai vela an tap mai chu. A tak tak a maw ka ti a, kan film chan mah ni se a rawn tap ta tak tak mai. Hetiang khawpa film star eng nge rilru pe hi ka la hmu ngai lo ka ti a, ka chanpuite bulah pawh a mak lutuk lem chan mah ni se. Ani pawh in ben tur te min beng tak tak a ni. Luhai chak khawpin kan beng ve tho a, ti ve chak a ni. Chuan lunglei hian i awm char char a mi? Awm char char a, ka awm lo zeuh zeuh Aizawl rawn phei zeuh zeuh ka nei a, hei rawn tlawh ka tum thin che kha maw? Rawn tlawh hlawhtling lo leh che a, tiang vel chu. Umm, a nih chu. Tihianin a kha tawkin ka inpe ve reng a, 2019 hnu lamah khan mumal takin ka inhmu tawh bik lo a, Covid te lo ni chho nen. Aizawl a lo kalin ka lo hman lo a, inhmu ang kan tiin a helam ka kalin ka hmu hman bik si lo tiang vel chu ni. Vawiinah fanu bo ka hmu a, ka lawm hle a ni. 2019 hnu kan inhmuh leh pangai tak inhmuh leh vawikhat na. Aw, pangai tak. I hei hi. Nalh ka ti kan chuanna hi ei thar hi maw hei lunglei ah hian showroom tha deuh mai a lo awm tawh a ei thar showroom chu chu kumin kum tir khan bul an tan a RSP pawh hian a la lei ka ring a a ni lo pawn nakinah kan la lei sak mai thei ni ih a inhmeh ngawt ang tichuanin chan tur i ngaih awm tunlai. A kan la chan lo inbiakna chu lo mahse hei pa ai la kalpui ang kha la awm chiah lo kan film kan release zo chiah a tiang vel chu ni. Ka lo en che enteh hmui sawi deuh a i awm kha engtin i ti a han ti lawk teh han ti ve chhin lawk teh ka hre ka vlog ah hian. Kha ka chu maw i hanhni lem kan siam tir. Hanhni lem a i tin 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 a sawi reng sia engtin nge maw RSP hian engtin nge maw pawh sawi ni ka ti chu chu ni ka lo sawi ni chin thleng pawh khan maw a nih chu. Tihianin an khua ah. Aw tuna mi kha a nei a, kha kha a video thenkhat a kan han ti thuak thuak a ni a, full video en duh tan a Malsawma photography channel ah khanin an vlog dunna kha lo lang nghal mai dawn a va en ta ula. RSP thinrimna kha a awm ngawih ngawih mai a ni. A chhan chu Pu Malsawma khan a va khawih a thuak thuak emaw maw a va tih deuh a bawrh bawrh ang chi laia kha hetah lo entute tan pawha hmuh nuam lo khawpa a va a khawih lai ang tura kha hmuh tur kha awmin ka hre lo tlat mai a tah khanin amah haw hrim hrim tu maw haters tena an troll na mai mai a ni hi tia tam takin a an sawi te pawh kha a dik na lai tam tak a awm a ni kan huat zawng te kan ei loh zawng te an lo ni a kan sawisel bawng bawng te. Maw rilru na takin a kan siam teh ang tih awm ang maia tawngkam na tin renga kan han vawm zui thin lai hi chu kan in enfiah ngai khawp mai a RSP i meuh pawh kha tikhan a rawn tawng chhuak a Instagram ah te pawh a rawn au chhuak kha a ni a tah khan in hmangaih takin in ngaih takin awm dial dial tawh ang u rawn tih laia kha a pawimawh khawp mai tuna comment a na tak tak a. Maw Pu Malsawma channel a na tak taka comment tu te khanin hemi kan video te hi a in lo en a nih chuanin a in lo in ngaihtuah nawn hram rawh u nih loh chuan ho te ah maw kan milar te a piah lamah a haw lo tur in haw lo tur pui te a kan in huat phah rem rum ang tih te pawh thil hlauhawm tak a ni a hman atang tawh kha a ni hrim hrim a Mizo society ah hianin a kan huat zawng te kan sawisel dawn hianin tawngkam kan duh tui lo khawp mai a nawlpui hi kan ni. A na thei ang berin a tawngkam chhe tin rengin kan vawm zui a, marawh chu kan fak zawng te kan duh zawng te erawh chu a sawiseltu an lo awm chuan kan haw em em a ni, insual kan peih at reng a ni. Khatiang rilru kha a dah tha ila maw neutral takin a huat leh a fak chak bik nei lo khan thil hi en chho zel ta ang ila a that viau pawh rinawm a tuna an video kan enah pawh khan han helh viau tur emaw Pu Malsawma Han sawisel viau na lai tura kha a awm lem lo a ni tih kha mipa ngai tan chuanin neutral taka thlir tan chuan a hriat theihin ka ring a ni. Chuanin nichina comment kan chhiar a fanu a lo ni leh daih tawh tih te, mi lar hmelhriat nei thei pa tih ang chi te. A fanu a nih maw a fanu anga a koh chhan kha kha a rawn sawi chiang a film an channa ah khan pa fa angin an lo chan tawh vang kha a ni a khangte pawh kha kan hriat duh hram hram a ngai chuan enge rilru a lan dan maw comment na lamah khanin a lo sawi lang ve leh hrim hrim teh u.